Thomas Robinson kumsom ni pasari upa chuan tleirol pakhat kumsom pasari mi silaya ka wangin tang turati ani a mase Thomas chuan jail chung lu chu alo hre ngang maya thuin zofi na ruma chuan police te chu chhai buai hle a police pakhatina a handcuff a phel sak lai chuan Thomas chuan police pa konga silai chu ban thuta a chet lak dan chu ama le police pa tan chuan a hlom thei hle ma se silai pai na chu police pa chuan ro lok thamei si a ala chuak thei lawa zum hring che boi tak chu an bing dai thei ta ni chuti a thlak taka che hnu reilo te a chuan police mahni te chu Thomas omna ruma chuan an valut le a thlak tak le thil ti boi zo khosa to lo tur chuan an hril hlaka chutia tharum chhuwa mewa tlan chho tum dana chuan thil sola ti chu chiang le zola Thomas chu an hun rem chang dapin chet lak dan tur chu lo thli thlai ve reng ti chu chiang hle ama lo ro man lok ni om tak chuan a cha thuta ma se hlo cham let der ane atlan chuak tum police te ne na anin man be lai chuan Thomas chuan ama chu ti hlom hmal tur chuan police te chu ti a hetia ti chan ni lang chu atlan chhuwa thei tak lawa chuan jail chhunga luai chuan thi a thlang zawk ani mel hle ne interrogation room a silai le ral thuam ken lu chu dan khap ne in thil a thlak tak ani a police lam ho tu te chuan detective te him zawk nan room chhunga silai ken lu chu an khap hlata ma se Las Vegas Police Department te hian dan chu no thei hil ve te pawni mel hle thil pui zawk a thlen ma an ching fel thei chu alom om tak zetane Emery Nicholson chuan mi pano pang kum hniu pa tha wangin thu boya neya ani po hian detective pa silai pai chu lak tumina ban thuta ma se tu mang em chuan thiralo all ai lova officer pathumin an boi pui boka chumi hnu chuan Emery chu zor hna pin an siama tlan chhole boina siam vel chu angai to boita lo lo ane rainwal lar chu avan doi pal zinga tang tlat mai alua selai mutang chung chuan interrogation room a chuan nor lu ani a police pa chuan amita an ka na chu revolver selai mulem mangani le ni lo chu azota rain chuan BB bullet ni lovin atak tak ani thu chu chiang tak chuan a soya heta hian detective hian a hriat lo chu silai mulem ni lovin silai mutak tak chuan rain chu alua deng fu ti chu ne chu wang chuan a thluaka thi sen lutin reilo te a thi pui thei don ne sang ni somporuk December ni somni pathum ani a thil thlen dana chuan ama lo ti boi pui to mi pahni ta chuan phubalak tumin rain chuan vakal chila rain chuan pona chuan thoma hriat chuan fiat tumin vapana kongkhar hona tum rual chi chuan rain chu pon lama tang chuan voi ni ka ani ta ne heng mi pahni te hi richi le la recover te an ni a rain chuan ka hnu chuan in chung lo oma bial nu he thar chuan ka phlom ngal ane ma se mak tak main rain chu dam chuak tlat maya chuti a biak thei hnu chuan police te chuan thil hlen dan chuan zot ngal chuk chuka ma se rain chuan engma hriat chu nei tlat lo mai hospital en kolna dong masalo chuan police station lama thu zo fi turin an lata a interrogation room a chuan anun der thon zia shelo chuan darkar tam takan koma interrogation room a thun zo tran ma chuan ama chawin minute somni vel chu oma CCTV landan chuan a kun tlok ti chu hmu thaya a bialu thattu a ngain rain chu do kana chuan handcuff mang thlun be tlatani boka om dana tang chuan a thalo hle ti chu a hriat thei reilo te hnu chuan thuin zo fian chu kalpui ani a nuam sam lo chung chuan rain chuan an zona te chu a changa police pa chuan he thil hlenga hian arin theina tur le thil sual pakhat ma nei lo ti chian nana a zona te thata ka chang tur chuan ati a rain chuan anom lo thu le in ho du thu chu hrila ma serem ti saka ne tlat lo police pa chuan college a zo to em ti a zotin ziak le chhira thiam lo chu zota rain chuan college chu zo lo ma se
ziek le chirero ati ve thei thu chu a soya heta tang hian police pa chuan rain chuan om dan le tong dan atang chuan a taksa anom lo na chu nei ti chu hra thiam ve to tur chu ani police pa chuan zona chu siam chhun zom le a rain chuan bial lu nei le nei lo chu zota rain chuan a bial lu ming chu he thar nei thu chu soin an chen dun thu chu a soya thu zot fia tu pa chuan a bial lu ming to pa chuan ange om ti chuan a zota ma se rain chuan a hriat lo thu chu soin klimen ani rin thu chu a soya a bial lu kumza tan zo chuan kum som paru ka tanga som pasari in kar ani rin thu chu a soi chumi hnu chuan chu pa chuan rain chu amit thi chan chu zota a bial lu ti nat nge midang ti nat zok ti chuan a zot le a rain chuan che sol palwang ni thu chu soin ana chan chiang taka hriat to lo thu chu a soya accident thlen chana zo lai reng chuan a bial lu ming to pala zo te motin clement ti chuan a chang ta dei mai silai mu chuan a khoi poi tan me ka ni mel hle a police pa chuan a bial lu ming ni lavin a zo na chu engwanga cha sol nge ti chu ni thu chu a soya rain chuan mumal pon a chang thei to lawani police pa chuan a bial lu chuan ko da thla kem ni ti chuan a zot le a ma se rain chuan mole mal nei to lo ti chu hriat takin a thian nu kristana te chu soi ta dei mai police pa po chuan angai na hrat ta lo hle a rain le he thar hian public a tarlan lem lo mi pakhatan chen pui ti chu a hriata rain chuan a soi danin anom na bul hnaya chuan an chen pui ni om tak chuan kristina chu om ve thu chu a soya ma se a bial lu ne na suam an ni lai khan tu ma midang an om ve chu hriata ni lo rain chuan a lua hliam pui wang chuan traumatic brain nein mumal takin engma soi thei to lova silaya ka ni po a hre chuak mai lova a om dan le atong dan atang chuan doctor pan pui thul tak ze ti chu police pa chuan a hremi alo hi a pui tak zetane a hoi her le cha zia tang chuan engmal hra thiam lovin chu pa chuan chumi thil hlen ma zan chuan eng thil nge rain chuan a ti chuan a zor le a rain chuan a hriat to lo thu changin ina ho muta du thu chu a soya ina chuan tunge om ti chuan a zor le a rain chuan hater le kristina ti chuan a changa a ma zona chang lo dewa mai se minga lam rik ta kha tuna soidana hi chuan an lo chen pui ti chu a chiang tari a ma seril rumumal pulawa thil soi ni wangin engma chiang tok lawani rain chuan engma chiang taka hriat to lo thu chu a soi le a hodu thu chu soi le in ma se police pa chuan engma chiang taka chana pek lo wangin hoya ma kal theilo thu chu a hril ta dot mai chumi zana thil thleng le engwanga soi sak tok nge ti chuan a zor le a rain chuan engma soi tur hriat to lo thu le muta du thu chu a soi ri le a chu vele police pa chuan rain chu an in a bedroom a chuan ruan chhar thu chu hril ta dot mai chu ta chia chuan rain chuan thil thlen dan chu a hra chuak tan ta ni om takin richi le apa lo kalin an in a luan lo tum thu chu a soi chuak ta a police pa chuan tunge richi ti chuan a zota ma se rain chuan a hriat to lo thu a changin police pa chuan a hming chiang takin a hria a engvain nge chen na hmun a hriat lo ti chuan a zor le a rain chuan a bial nu he tharem ni ti chuan a zota ma se police pa chuan a bial nu niam ti hriat lo thu chu a soya rain chuan chulai hmuna chuan an cheng ve thin ti chuan a soi le ta daya police pa chuan in luat trom em ni ti chuan a zor zela rain chuan tun ma chu an in luat trom thin ti chuan a changa police pa chuan an pa fa chuan soi sa chem ni ti in a zot zela richi le pa chuan an soi sak lo thu chu rain chuan a soya thil hlen dan chu var po chho tanin rain chuan richi te chuan revolver silai an nei thu chu a soya police pa chuan eng thil nge thleng zel ti an zo chuan chung mi pahnih te chuan a thianu he tharnen an ka thu chu a soya ma se police pa chuan oi lo deuh nge nui zo chung chuan i khoi lai a ngen ka ve che ti chuan a zota rain chuan engma hriat zui lo thu chu a soya a tong dan le a hmelan dan atang te
thil hlen dana tang chuan ngai ti that lo tham chu ni to a mase police pa ngaya chuan damdoi ti tak samu mal lo le ril rumang vel mai maya ngain a thil soi zong zong chu thon thungai nom tak ang leka alo ngai sakane a thil soi le kho sak dan chuan police pa nui chu ti zating maya hliam nei chunga thil hlen dana soi zong zong chu angai pui mo du hau lo mai a taksa din hmundar thong tak chu hospital hlen pui vat chi ani a dar kar khatle chan ve don chu interrogation room a chuan rain chu thu zo ani to a police officer chuan engwanga thu dik tak le thil hlen dan chiang taka soi du lo nge ti chuan a zor le a ma se rain chuan eng thil dang ma soi bel tur nei to lo thu chuan a changa a hria chin chu richi le apa local chuan an ka thu chu ani a chumi hnuwa thil hleng chu engwanga hre to lo nge ni ti po a in hriat bik lo thu chu a soi nok noka officer chuan revolver a mitan ka thu chu dik chem ti chuan a zor le a rain chuan o ti in a changa officer pa vek chuan silai tak ni lovin bb gun ani zawk lo mo ti chuan an zor le a rain chuan bb gun ani lo thu le revolver nge an ka thu chu a soya chu vele officer pa chu nui hakin revolver chuan amita kap se tuna biak tur yom to lawang ti in a changa officer pa chuan atak lo ni ti reng po ni se engtin nge ila dam thei ti chuan a zor le a rain chuan a chhana hriat bik lo thu a soya police pa chuan a bial nu he thar po chu a hmaya ka ani ve tho thu chu a soi boka rain hne na chuan ka ma sakani chuan a thang har hnuwa a bial nu chu ladamem ti a hriat lo chu zot le a 911 a biak lo chu a zot boka rain chuan a bial nu he thar chu khoma mutir thu chu a soya officer chuan a hmaya ka ani hnuwa a mutirem ni ti chuan fiam thu deuh hian a zota rain chuan o ti a chan chuan officer pa chuan thil hlen dana soi ta chuan omzia pakhat ma nei lo thu chu hrila chunga thu phua chop le thilom ze nei lo soi te chu ban san tur chuna tia thu dik taka soi ma chu khoya ma kal thelo thu chu hril le a officer chuan chumi zana bianu he thar chunga thil hleng dik tak chu soi chuak ngal tur chuan a ti le a rain chuan thil hlen lai chuan ina omlem lo por hri lo thu chu soi le ta dei mai officer pa chuan a bianu chu ri chi le apanan ka lai chuan eng thil nge lo ti na zota 911 biak pona changa hri lo thu chu a zot ngal boka masa officer pa chuan rain chu zona zo mol lai chuan dokan boina lo chat thlaman trepa police pa chuan a hminga kavin rain chu alo hoi chuak le a officer pa chuan amita ena a zona chu chang tur chuan a ti a rain chuan engma soi tur nei to lo thu chu soi le a he thar chu nang mani ka bem nei ti chuan chu pa chuan an zot le a rain chuan aban ka main he thar chu a unau pana ka thu chu a soi ta ne chu vele officer chuan richi chuan a unau nu he thar ibial nu ni box chu aka pem nei ti chuan a zot le saka rain chuan ding deuh hluai chung chuan richi chuan ka nge thu chu a soi le a officer chuan thu tur chuan a ti a rain chu fel tak chuan a thu ve mai boka ma se ke chu dokan chunga te chuan a pahnih te chuan a hlang chhawa a khosa zia chu a mak tan viau mai a hnu dewa chuan police pa chuan a hmai le a mi chuan en chian saka chumi hnu chuan man mo deuh hian a chhuah san ta daya thilom zia chu a topa chuan officer pa chuan rain chuan a taksa har sanna tok ti chu a hreta ne a ranglamin ambulance chuan biak sak ta hala reilo te a chuan ka ani dan chiang zo ka hriat tum chuan ruma chuan an vakir le a rain chuan hi thar le richi chu unau nia soi kha a dikalo ti chu police te chuan an fin fia ta boka rain chuan engwain nge richi te pa fa chuan lo bei ngot ngen ni ti chu hria lo thu a soya chutia zona an zo tanga minute som vela chuan fire department lam te chuan lo thlenga rain chu eng tiang chen nge a in hliam an han ending ngal zong zonga blood pressure te an han checka chumi hnu chuan a din mun chiang zo ka hriat tumin hospital lam chuan pan pui ta hala doctor in an han check chi chu rain din mun chu thalo tak zet ti le
amita chuan ka ani ti chu chiang tak chuan nem nget ta ni Ryan chu hospital a ni som thum panga chung zat en colony a thuak peng then khat te lo chiat man nual to wangin pandui thlak takin Ryan chu anun na chel theini talawani tenom takami pahni nun na latu richi le apa le ri ta chu manani tanghal boka perola chhuwa phal sak lovin tan ina vom lu ni tanghal ani hun lo taka interrogation room a poisoi lo mai po ni lo en kol na momo tak en kol don masak tir lawa renkla tu police department a chunga chuan Ryan pa chuan action chu ala tanghal mak boka abikin thu zot fia a thiam na renga thiam lo chantir tum phet tu athil soi ngai poimo du lova nui san tu police officer chu athil ti sualian taka wangin kumthum chhunga tang ve ta bokani heng hun lai hian he case lo hria lo ngai ven tu te chuan police officer thil ti hi tual thana nen in ang khadrangin an ngai thu an soya kumthum ai rai tang tur an du thu chu an au chho puina sa hle ani